Helai hi buk nuam khaw tawp a nia runtung lampang kawng a nia heti hian kan kal pheng a khaw dung kan fang phei dawn a ni ti hian. Helai aw tihian a chhuk a nal si ruah a sur si a a kal chak ngam lo a ni tihian pen Chhuak leh ta a, Thangzing fapa kan en a, khi lai khi Seventh-day biakin kha ni kan la thleng lo deuh a, hei an insak dan te hi khawthlang lama zin ngai lo leh tiang anga la kal lo chuan inhriat ka la hmu lo thin tawh ngai a, hei di pangngai vai di kan ti mai thin a. Hei varak te a awm a ni hei buk nuam hi sanghnih leh pariat a ni kal hmun ber kha aw a nia a rei tawh a lo changkang tawh khawp mai a pawh ar tam mai a hei hian hi seven day biakin chu a ni a hian. Tunah hian ruah a tla ser ser reng a saw lai saw middle school a nia. Tla bal tawh khawp mai. Tihian seven day biakin pel a kal phei leh zel a tihian buk nuam khawthler hi a nuau nuam khawp mai tihian buk nuam hi a tirah an lo sawi lo a in sawmruk vel a ni ka hria an sawi danah. Hei volleyball hi an tui a buk nuam hi tihian ruah sur lai pawn mau net siam in an beng reng mai a ni tui em buk nuam chu maw volleyball hi eee e lam rawh umm buk nuam nu a lam dawn aw hei an pa in nau pawm a an in ball beng thung a ni tihian buk nuam khua chu. A zat ve vel an fang chhuak tawh a ni. Saw lai saw primary school nia tah sawn vawn tlaiah raltlan ho chaw an ei khawm a a hma chuan field bulah sawn an ei khawm a vawn tlai chuan sawn ta a khi mi saw eng uau lai saw chawngte panna kawng zel kha nia rual rual a lung. Tlang a ni ta khi lai tlang khi lo lang khi chuan umm mawi zilh a huh ta umm. Lai field kha a ni ta a duh awm phawt angai duh awm duh awm phawt angai duh awm duh awm phawt angai amah saw lo awm leh lo hman angai he lai hi kan thlen in ania hei tun in zui te kim te leh papui leh kei kan pathum a kan thlen in anih hi hei balhla thlang khi ar pawh min pu chhuah dawn. Ar chu talh dawn lo ni. Zingah pawh alu leh dal dal ni lo chana ei leh dawn ni. Hei hi an field chak kha ni te hian an chho ta a chho zawng chu an kal hi zir reng mai a zawng zawng chu kan fang chhuak lo ang peih chi ni lo. Khua dil tlat mai a lo hre thiam dawn e ka subscriber ten a chhan chu khua dal a ruah sur a hei ka ta reng a tin current awm lo a battery harsa bawk sia lo zawk kha lo ka ti kan zawh kha a chak leh chak leh hi. Hei vai sam pick up hei vai sam pick up ania kan kalna eish i mahni chuan lohna zawk kha ania. Hei vai sam tlangval thlen na khawm na nih hi saw thleng khawm a bai hian hei hei hi lichu hi lichu hi kung khat a awm a ha ti vel kha nia video lak reng chi pawh a ni vak lo khua hian a zir lo a zun ram te khan a inthiar ang a. Tlai boruak ni min tlai a chu khaw chu tha a vawiin tlai chu enge kan en zel dawn e naktuk hi kan final hman ang emaw volleyball tournament kan kal a. Hian theihai rah teuh kan tih kha nia hei lai hi theihai rah hlawm khawp mai ti hian tihian saw a kal a tui hi a hawng reng bawk a hian helai hian ar in pui chhuah dawn bawk lai in hian barna te in ania helai hi duata pa te in ania hei hi in awm em awm maw tute in nge e kan ram lo thim chu hei hmel lang thei lo ni hi mi tawk ri mai ang aw um saw lai saw duata pa te in nih saw um saw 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 duhawm eng bik in nge saw saw eng bik in nge. Eng bik ding nge saw saw deliver a ah deliver bik in ani saw dai pawn ah umm ani e tihian buk nuam kan fang a ni 27 tlaiah a nal deuh hlek a ruah sur avangin hei an pen tha ngam lo a ni. Buk nuam khua la hmu lo ten in lo hmuh theih ngei nan tiin subscriber te tan buk nuam ka zin a tihian an khua kan fang a nih hi buk nuam hi kan unau bru awmna a ni a tihian chawngte atang hian a hla vak tawh lo a. A lum em em mai a saw lai saw papui seven day tih rawh saw lai sawn seven day biakin a awm a a khaw thleng rem em em a ni min leh tih hlauhawm kha a awm lo hrim hrim hian saw vaisam lampang ten hei a zin tha hi hlauh mai. Hian an in ami thangzing fapa en lawk ang video nen kan en ang helai hian thangzing fapa a awm an tia chum buang buang an tia an en dawn a ni khawi maw e e e ha thangzing fapa maw e ar pawh pu chhuat rual a awm hei hei thangzing fapa a nih hi chum buang buang a nih hi tiraw. A pa hmel a phur a hmel tha ni hi. A nu chhun eng tara. Khawnge a nu nangmah kha mi? E. Chuan hei hi a nutei mi? A u. E. Hei a patea. Chuan ral tlan kem ah chaw an ei dawn a ni hi hei ti hian buk nuam cham chhung chu ti hian chaw kan ei a nimin tlai atang chuan sikul tlang ah hian ti hian kan ei a hei helai hi ral tlan kem a ni hi ral tlan ho chaw an ei leh dawn a ni hei ti hian hei tunge ral tlan ah chaw heh ber ang aw. Hei helai hi kut an sil thenin umm helai ral tlan ho chaw nawh anih hi hei umm ral tlan ho chaw ei ehh alu ala tel na nge eh tel ala. Helamah hian hei ral tlan ho chuan ei khawm a tihian zing tin tlai tin zing tin hian ral tlan ho ei khawm thin a ni tih hian.